Good morning. Niruk, August Niruk. Zirtop ni a. Nimina khan kan test question te kan han ennon le thok thok avina tangin chapter thar kan kai do nani. Kan zirle tur chu prosa kan la mabak I Thinrim lo ti. Chapter 24 kha kan zir do ni ka le khabu chuan pek somruk pasari na ni a. I Thinrim lo. Te kan zir do nani azir ku pa hi Dr. Siral Shakima ania. Dr. Lar takani baka tunlaya chuan athu soite chalai te zinga tana a pathian thu soite po mo kan thre ome khami ina Thinrim na chungchang azir kan zir do nani chapter thatakania hemi ma chi a kan zir kha in la shria in karina ka thil choi kha thule la hi atania chu thil moi ani kan ti khamo ta chuan thil moi ngai na tu te chuan at tak ngai na tu te chuan in azir tir nei that lo lam ai mai na moi na kha an hu chuak thiam thina chu chuan nun lim namin pe ni te khan ti ta ma se khatiang chi at kha kan zir tam lem lo wani ka ti kha chuan tu na kan zir tur po hi I Thinrim lo ti hi at ani na ai ma in tingai kan ti ang philosophy kan ti do na mai psychology kan ti jok do na mani khatiang chi mishing rilru a thazonga kai shoi thei tur chi zirtir na tha mo khatiang chi kha anita a moi lo chu thu ran ni che a tani na ai ma in a zirti ra kha he thila tang hian zir tu tha tak zir chu tu tha tak atakanun pui ngal tur kan nei ani ti te kha khetel tai la tha ome chuti rual che chuan exam turan buat chai kan nia exam na khan tinge local theiang ti kha kan zirlai kan rilru om tel le reng sela acha bokang ti chuan kan test na atang khan thil chiang tak kha lo langa oma kan soi nem to khop mai a text kha riat chian le anga ya abu ne na en chungin zong chop chung po khan abik takin prosa phe chuan zum mu fu kha harani khang zong kha board exam huna chuan abu en lovin chan vek ngai dona chumi tur chuanin thei chin kha kan underline ta ni khami kan underline ho kha thiam vek ngaya chuan underline me ba khan nang ma ni po kha question chu ti ja don siam ru te ka ti thin khamo khami kha underline kherlo po kha nang ma ni na apoimo dan turin hriat thiama inju zon chu thiam na na ti kha ni ta ni chu wangin answer po je kher ngai lo te ka ti thin kha kha sareng ula in thiam vek to in karinga ani phunga kha an zir nem to a chuwang chuan uluk takin in ziranga tuna po ni khata thui deuh kan zir thin lo kha toite kan zir thin achan chu kan zir chin in thiam chian nan tam tak kan zir chuan zir tur kha tam zel dona mo a tam lu tuk lo nang khan ni khata zir to kom vel kha pirit khata kan zir thin ti te po in riat vek to kha chuwangin kan zir chin a hi chu pending mi lovin homework kan tiang chi kha thatakin in tianga chu baka mark khat le mark ni puchi bik takin ka tiang chi han bai hat tura pe ka chu chiang takin bai hat ha zel tur ni atopa a hloma ti ton chuan atam lu tuk thin ani ha kha re pasa taila a tha o me ti chuan I Thinrim lo ti a hian kan zir tur bera chu mihring te kan Thinrim Thinrim kha mihring kan ni wangin om reng ma se kan Thinrim a chuan Thinrim dan tok te om thin ti te chuan Thinrim lo tur malak dan tiang chi te ka tiang vel kha an zir don ani chuan chu tianga mala that thiam lo le Thinrim reng thin te na poye khoi na sat thei zia te ka tiang chi chang kha kan zir chuak dona thin chedeu tan chuan zaidam zir chuana te po a thavia ome le apu chung enang le Thinrim hi atul chang om thin an ti te a Aristotle la chuan kha khan da line turani Aristotle lan Thinrim na chungchang ting nge soi ti khoi chuna om theya mi Thinrim na om reng le Thinrim na tur mi hring laka a hun tak le dik tak le om tok taka Thinrim thin chu a fak omani ati akha chiang taka hriat tur Aristotle la seidan chuan Aristotle chu mi fing masa ania khovelina mi fing masa
kan riat lar kan pom tlan chu Plato ni ta Plato a zirtir Aristotle ania Aristotle la chu Plato ai ma khana finga khovelina mi fing kan ti kan riat masak ani ta ni chu chuan mi thinrim na om reng le thinrim na tur mi hring laka a hun tak le dik tak le om tok taka thinrim thin mi om chuan khami kha afak omani ati thinrim lo tur ati lem na chu soi zui vok lo mayang kha thiam top tur thinrim hi mi hring te rel put mang pakhat ani akhan dan line le ola siral sekiman mi hring te thinlung rel put mang pakhat ati kha nge ni ti question a chok theya chu thinrim ani an thinrim khan mi hring kan ni na ti chiang tu ni chu kan thinrim chan te kan thinrim dan te kan thinrim na sat jong ka chu ai nang lo thlu thunga thinrim hi sual ani ngot lovani te ni chu dan line le ola thinrim sual ani lo lai khan thinrim that lo na nge ti kha om le the ni mak khate ma mak ni ma puin poya khoi thei ta ni thinrim khamo that lo na chu chuan poya khoi fo bok kan ti lan dan te kan ti lan lo dan te hian suala min hruai lut thei ni ta ni thinrim that lo na chu poya khoi theya poi a khoi fo bok ani akha that lo na chuan thinrim kan ti lan dan te kan ti lan lo dan te khan suala min hruai lut thei atiani chuan thu finga kan hmu danin thin ur hi ban san la thinrim hi simro intilungai du su thil ti suala alo tlak mai thin ti te pok kan hmuwa thu finga thinrim na chungchang thin ur na chungchang ang tinge kan hmu ti question a om theya thin ur hi ban san la thinrim hi simro intilungai du su thil ti suala alo tlak mai thin ti te kha kan hmu dan ani ta ni kha hi katilanga underline ngai lai tu te kha chu luk takin lo underline ula mihring te hi pathian an puya siam kan ni thinrim thei kan ni na te hi ama kan an na pakhat ani ve o ma singati pathian kan an na pakhat nia siral chakima soi chu thinrim thei kan ni na khani ta ni bible hian pathian kan an teu na berati chu faina ania siral chakima chuanin thinrim thei kan ni na hi ani e ati ani chu asan chu pathian po athinrim ve a ma se athinrim dan kha mihring ka thinrim dan nen chuan ain ang lovani enge chumin ang lo chu helai hena in ziak ta pathian thinrim dan le isua thinrim dan le mihring ka kan thinrim dan in ang lo tak kha han soite ti kha om thei ta ni chu isua chu athinrim tum chuan siam that na thok hrui hruala vilika do kan anam thluwa anem thlu ti kha dik lawa nam thlu ti tu ania siam that na thok bia maya keini thinrim ve nen chuan ain ang lo deuh mai the ni keini thinrim ve chuan talfiak kan vilik ve mo talfiak chu tiang ti na mi kan vo hrepa do kan nam thu ve a chung kuwa ke chia a chung kuwa kan in tender kan kut kan hum ruwa tu emoina tuar hrepa kan ho a mo ho in thret karinga in po in engani in hot buka in kal khoma engani atianga orol nena ami wa atiang chi kha ho chuntani tuemo chu athile maya kan tlan waka kan rap pher pheng punga hrui hrual kan lavea kanin oklum le mai thin siam that na tho chu soilo ma ni le midang ta na poi khoi zong in kan che pup mai thin ani lo mo ati tani khakha mak li pu te pon chok thei nga mak ni pu pon mi hring te le isua thinrim na chungchang kan dang lam na mak ni emo mak khat le ke moron chuan isua chuan siam that na thoka mi hring te chuanin kan ti che thin kan ti boi thin ti te khani maya chuan essay type te aron chuan tuna ain ziak ang khan kim chang deuh taka chan tu ani do na ni underline vek don le o ha ka chia chok thap lova lo boi lo ula ka chia chok lo wang khan chia chok lo veri ngot lo tu nang nei chuan in chia chok nge tu ro ni voi khat chok ni lo win voi tam tak tu po hi an thinrim theya thinrim thiang bok ani a chuan ma ni chok thinrim thei midang thinrim ve thei lo anga in ngai kha adik lo ni thinrim kha ke ma ni ta bi ke mo kan tia thin butut nei te hi chuan lama kan manga thin butut chu thin chia thin thok thut ti na thin butut chu thin thok thut na yang chi kha ni chu kan chuang zo ke mo ti mai tu rin kan soi fo thina
thin butut thi underline tu kha a om zia chu rilu lam natna mental disorder chi khatani psychology la ho chuan mental disorder ti chu in zir chian kha aman point mang na sa siral shakima soidan chuan thin butut thi mental disorder ani rilu lam natna chi khatani dam lo an ni chu kan ngam zong te chu thinrim ve thiang lo ang mai hian kan ngai kha po underline ula tu tenga thinrim ve thiang lo anga kan ngai an ti chuan kan ngam zong te an ni I thinrim ve khanglang lo ti ten kan khap thina thinrim ve thei lo tura tu emo kanin ngai hian kanin ngai thin hian kanin lai chin na angong poi fo thin a han da lai le tu engi nge kanin lai chin na ngong poi fo thin in lai chin na ti chu in thian that na in u naw na te pon yanga mo kami kanin po na kha chumi ti che thin tu chu thinrim ve thei lo tura tu emo kanin ngai thin khani ta ne in che thiam karin kanin che thiam ton viau chuan mi ka va hriat thiama ka thian emo ka u naw te mo ka chung te mo kha ka tu lo zong te wa ti pon ka hriat thiam tlat chuan kanin hriat thiam tlat chuan kanin kar kha a che chuang lo ma se tuwe mo khan min ti thinrim ta a ka ngai dan ni lo deuh khan thila ti ta a chuan hriat thiam na ka nei lo khan a buai ta thin ani chumi hriat thiam na min pe thin tu tam tak chu in lai enge nei kanin thisen zom wang te pon yanga chuan thinrim ve thei ani ya mo ati sual polan hi a thinrim ani hi ti na ril ru kan puta kan lo thinrim let ve lo khana fel mai ta ne atak chuan thinrim ve thei lo tura kan ngaya mo kan hriat thiam thei lo khan kanin kar kha chata thin ani chu chu siral chaki men chiang de men ron je ka thinrim ve thei lo tura tu emo kan in ngai thin hian kanin lai chin na angong poi fo thin ani adi ta ne poi mo tu kha khain andar lai nga an thinrim ve kan phal lo wa khatiang mi te kha kan phal lo wangot khan an thinrim lo thei ringot silawa an thinrim na chu hrisel takin kan bula an tilang ngam to thin lo ni tren khat pe chuan mo thil dangin an tilang ta thina poi thui zo ka thlen ta thina ni katiang thinrim ve si ma se kan bula thinrim na tilang ngam lo khan ti lan dan turan zong ve thowa chu chuan poi thui zo ka thlen thina ni teni chu no panga tanga tar thleng hian in thinrim thei ve kan ni kan ho tu tele kan hnuai mi ten thinrim an thinrim a thiang ve ti pom mila kan ngam zong tu thleng po hian an thinrim ve phal sak ngu ti ni chu an lo thinrim ani poin an thinrim na chu pom sakila an thinrim na hi za sak veila thianglim le hrisel zo ka an ti lan te phalila thinrim na ngong che pui pui kan mu thin hi are deuh nge yang ai ta ni hakha hang da poka thil poi mo ta kania kan underline lo na a thinrim na le underline hang nge te u thinrim na le ngong che pui pui te hi eng ting nge a ngong che pui pui te hi eng ting nge kan ti re ang ti ko chon om te ya chu chu an lo thinrim ani in an thinrim na khapom sakila za sakila thianglim le hrisel zo ka an ti lan te phalila mo ti chuan ngong che pui pui kha are thei don ani atiani khami om je chu tu emo ingam zong tak nang ma ngam ve lo tu kha angam ker lo poin office a emo khoilai hmuna emo a chung ko poni se nangma chunga a thinrim na tilang ve ngam lo kha chu a thinrim phal sak ve lo tin ani chu kha a thinrim ve box ya I chunga tilang ngam lo khan angam zong tala khana chuan ta ni bung ruai na tur theya chuan a chung kenan angam le chhong zong kenan tur theya chuan ani lo poin ama pon a tur thei ai ok lum de the ni khatiang thleng khan hong thalo pui pui kha chuak the ni entinan driver pakhat oma apuin hau vak maya apu kha haulet ngam silawa thinrim na kha atlan chuaka a accident tarima ta motora chheve ka ma po thi nge nge entina ni chu khatiang chi kha om theini chu tiang chi ti re nan chuan mak ni lek te put chuan an thinrim ani poin pom sakila za sakila thianglim le hrisel zo kan ti lan te phalila ti chuan khatiang kha are deuh theianga ti ma li pu pon la chuak thei chu chu no panga tanga tar thleng in thinrim thei kan ni a kan ho tu tele kan hnuai mi te po thinrim ve thiang ti kha pom thlap tur ani
kan ngam zong te thleng po hian an thinrim ve phal sak tur an lo thinrim ani poin an thinrim na kha pom sakang o mo chuan za sakila thianghlim le hrisel zo kan ti lan te phalila thinrim na ngong che pui pui kha are deuh nge yang te ni chu David Hume chuan ate po khapui mo le to em ani David Hume an engtinge thinrim na chungchanga soi mo lungoi na le beidon le in thinrim na achok thowa thinrim na chuan I chik na le thik na ringa thik na chuan midang te eng to na athlena eng to ti kha omje chu midang te vangai ven tlat na athazong ni lovin ati sual wa chan tat lang ji te khamo midang te ti chiat du na chuan lungai na athlen le a kwal vel mai mai thri na ti akha cheng takin thiang chu dwai hat to thinrim chan hin ang lo thei khop maya thinrim chan po khrachi alova thinrim very ngot pom thei ati mi pui thinrim pungkhom jinga hian thinrim chan ber po hre hau lova mi thinrim rola lo thinrim por re em anom thrin keni zirmi te chuan klai khapui mo le ta em a ro rel na dik lo le hlei nei na hi thinrim chan dik om berania ma se kan thinrim na chan tlem berani roi si an tia midang underline tu ani ha kha bai hat tu zirmi ten thinrim na dik le thinrim na chan om beran ti chu ro rel na dik lo le hlei nei na hi ani anti ma se chu kan thinrim na chan tlem berani an ti bok midang te thil ti le chet dan hi min ti thinrim jing tu berani ome apuka chin che le tu midang te thil ti le chet dan min ti thinrim jing tu berani zirchian na pakhata chuan college zirlai jinga kar khat chunga an thinrim chan an chuya za somriat chu midang te chet dan le nung changvel mai awanga thinrim an ni ti an mu za somriat midang te wanga thinrim an ni kan nu na thil thleng engemo beidon na te hlo cham na te hrit hai na te za na te hlo na te hi kan thinrim chan tam tak ani bok so za somriat chu midang te a awangin an thinarima chuan za som ni te kha kan nu na thil thleng atangin beidon na te hlo cham na te hrit hai na te za na te hlo na te kha awangin kan thinrim ve thin thil kan hriat chula wang te le kan lo te ve a an lo te ve om je chu ai da kan lo siam ve ti hian ni jok se chu ti chuan ni se kan lo ti ve thin kamo buk lung kan lo khai ve kha po chu mi tho chu adika dok thulo hian kan lo thinrim pui ve fo dam lo na le nat na then khat thian thin chiat na le thinrim na keng tel fo bo kan ta ni dam lo na le nat na in thin chiat na le thinrim na keng tel fo bo thil pahnih thinrim na keng tel fo bok kha nge ti te pawm te dam lo na le nat na chuan chu kami paragraph khana soibera chu ro rel na dik lo le hlei nei na hi thinrim chan dik om berani ma se kan thinrim chan tlem berani loi si kami hlom kha poimo a chuan college zirlai te zinga anan zir chian khan mi thinrim na chan za somriat kha midang te wang ani mo midang te wang chuan za som ni te kha ma ni midang wang rovin ke ma ni wangin kan beidong chu tiang kan thinrim thin chu tiang kan thinrim than chu kan beidon wang te kan hlo cham na wang te sil hai tak kan om na wang te kan za na te le kan hlo na te wang khan kan thinrim thina chuan kan dam lo na le kan nat te kha kan thinrim pui thin bok chuan midang te a chuan kalai kha ziak ko kal deuh le ka kha ho khama ni le ma ni thinrim na chung ta ni chuan midang te chung kan thinrim thin dana kha chu kha thil kan lo te ve a mo midang te thil ti ta han lo te ve a buk lung kan lo khai ve a kan lo en ve ni adika dok thlowin kan lo thinrim pui ve thin midang kha ka tianga wang khan kan thinrim thin bok ani ching takin kami paragraph kha in thiam don nia chuan ka zir tur tam khop me to na kan ti china po khan kan du tok phot me ang kan zir thui tuk chuan in boi palange hetlem te ka zir pui kan zir thin khan chan thata kan ei ka ti kha khareng ro kan zir china kha in lo en zui la in lo thiam chuan sila don om ziam don lo ania ti chuan next period ta mo period khat chung in mo period ni dang le emo chumi chung chuan zo kan tum don nia uluk takin ti khan kan zir china kha thiam to te kaino thiam hal vek nga chuan adang po kha voi khat tal chu
enge eng chung chang nge ti khaturin in lo chiar chuak thuak anga voin chu assignment kanin peri lawang ka le tang phei chuan assignment nei turin kanin buat chei don nia ti khan kan du tok le anga hei August kha kan kai to a alandana hian school hi kan lakal mel mai si lawa chu wang heti kan online class si uluk takin in lo mang tang kai don nia in lo chhor hle don nia chuan har sat na nei mo engemaw om kha chuan private in emo kha Mizo group kan siam kha khata khan emo in zo hre lo tur ani voina tan chuan du tok le phatang